Ole chỉ bây ule tu nãy hiền Redmi True MI UI8 phone Thlak dan root khar lawa phone Thlak dan tutorial kanon tar lang le dona ama severin in phone ka MI UI8 ngei turania global beta emo developer roma po athei vek ani ma severin hei ka roman lai MI UI8 global beta 6.9.1 ania chuan phone hi MI UI7 atang kan Thlak thei to lo awangin MI UI8 ta hin ron Thlak thei chuang lo nangin ulsamte in a Thlak theia hei root kher po ngai lo wangin a trixi kan ron tar lang don ni tanang ama sain iphone play store kan lu tanga application pakhat quick shortcut manager maker ti download tang chumi chu kan download tanga a file alien lem lowa ulsamte in kan download don ni hei tu hei muangien hei in download tanga hei kalau download to wangin download le chuan ngai to lawa chuan tarang hian kan hong mai nga chuan in ta hian ting la ya hian setting ti in search ang search nga chuan helai tại te hian a chung an lewin helai ate hian in lu tang chuan ta hian setting a hian phone ti in zonga setting android phone ti ka zon tur ani anu le pa hian oma uluk deuhin in enanga setting neu tam bang hian mu lo mu sual te om ve theya chuan uluk deuhin in en don nia ang hian kan jong thla nga setting neu tam bang hian mu mai har sa helai mi phone te hi hei in lo nga hi lai mi hi phone chu nia tan in lu tanga chuan lai ate hian in tikanga tap to change icon label zo ka hian hi ta hian in lo nga chuan setting aya hian phone ti ne manga okay nga chuan create a hian click zo nga chuan tikhan ai create ta a phone ti chuan phone ti in ru tanga chuan tian phone du man thei mi don ni chuan tinan tiang kan manga apply phone kan rebu tanga chuan phone chu ai thak to mai don ni khang jong kha ni